Vaisam ramhuai, ti nghaklian a Lunglei. Lunglei thlang lawka Vaisam khua a ramhuai inlar dan leh chet dan in sawi teh ang. Vaisam khua chu khawte tak te, Lunglei atanga chawhma kal lek a awm a ni. Khawmawng ping leh chengker tak a ni nghe nghe a. He khuaah hian ramhuai tum hnih lai a rawn che a, fiah tuma theihtawpa an beih pawhin an fiah tak tak thei chuang lo a ni. A hmasa zawk chu kum 1938 leh 1939 vel lai kha a ni a. Chumi tuma chet dan deuh ber chu in pakhat hi rawn sawi nghing vak vak a, a changin pawn lam atangin bawlhhlawh te hi rawn vawm lut chiam chiam bawk thin. Sakei bang nawk ang mai te hian bang hi a rawn nawk puar pawp pawp thin a, a chang leh zufang bel chhungah te hian a fai fuk ret ret thin a ni. Tuman an fiah thei tak si lovah chuan a khua mai chuan an buai ta luai luai mai a. Lunglei SDO chuan rahsi pakhat Pu Rozika chu a tir ta ngawt mai a. Pu Rozika chuan a thlen ve leh fiah tumin a han bei ta a. Mahse ni pawh chuan a fiah thei ta chuang bik aw zawng lo mai a. A tawpah phei chuan a tlan chhe vel ta mai mai a. Hetiang ang hian hla an phuah zui ta nghe nghe a ni. Vaisama ramhuai a pawng ta le. A sang tual tual lei tlang sapui an rawn e. CI Rozika tlan duai duai, tiin. Chutiang a lo nih zel takah chuan Lunglei SDO Pu Zarmena leh Serkawn Missionary Sap Pu Kara te chuan anmahni ngeiin zu fiah tulin an hre ta a, an zuk thawk thla ta nghal a ni. Pu Zarmena chuan CI pa chhinga a hruai a, Pu Kara'n zirtirtu Selthuama a hruai bawk a, torchlight nen an zuk kal ta rup mai ni. Nimahsela anni chuan ngun takin an thli thlai vel a, a tawpah chuan mi pakhat rinhlelh an nei ta. Chu mi chuan man ta a, an vo nek a. A khawpum pawh chu ramhuai sawi len awm chuan lung inah kan khung ang che u, tiin an vo bawk a. Hmuchhuak dik intih ang reng takin an hawng chho ta a ni. An thil hmuhchhuah leh ngaihdan chu anmahni leh mi thenkhat chuan dik ngei an pawm a, a chhan chu hei hi ni. Hetih hun lai hian Vaisam tlang hi unau pahnihin an inchuh deuh va, a tlang chang lotu zawk chuan tuemaw fuih pawrhin, Ramhuai lem atangin an khua chu tih ṭiau va, chumi hnua luah tum ni ang deuha ngaih a ni. Chutiang ngaihdan nei sa deuh ran chuan SDO te pawh chu an kal nia hriat a ni bawk a. Chutiang bawk chuan an zuk nem nghet bawk. Dik awm taka ngaih loh rual a ni lo. An hawn atang chuan ramhuai chanchin pawh chu report a awm ta lo bawk a. Dik ta leh reh hlen ta anga ngaih loh rual pawh a ni lo reng mai. Nimahsela, anmahni khuate sawi dan chuan a la reh chuang lo va, lung in atan hlauh vang mai maiin tuman an report ngam lo nia sawi a ni. A la reh tak si lo vang leh an report ngam tak si lovah chuan kum 1940 ah an khua an rauhsan a, an pem darh ta vek mai ni. Tichuan Vaisam khua chu ramhuai avang chuan kum nga tawp luah loin a tiau ta a. Nimahsela ramte lo tui hman ta deuh va, ramhuai pawh a reh tawh ringin 1945 January thla chuan an kai tha leh ta a. An awm pangaiin engmah thawm awm lovin kum 11 lai an awm ta nghe nghe a. Tuman ramhuai an rawn awm leh pawh an ring tawh lova, reh hlen tur an ngai vek tawh a ni. Nimahsela kum 1956 May ni riat atang chuan a rawn lang tan leh ta tlat mai. Hetih hun lai hi chuan mihring rilru pawh a lo sang tawh a, Kristianna in mite rilru leh thinlung a hneh tawh bawk a, tuman an hlau ta lem lo. Sorkar hnenah pawh report duh lovin anmahni khua ngeiin fiah an tum ta zawk a ni. Hemi tuma rawn lan tan dan hi a mak ang reng khawp mai. Kum 1956 April thla lai hawl velah hian naupang ho sava vehin An dai kiang lawka thing lera pitar pakhat letlinga ding va mai hi an hmu a, mak an ti em em a, an en laih laih mai a. Nakin deuhah chuan an zinga lian ber chuan sairu kherin a perh hram a, chu pitar chu a lo kawlh phian mai. A rawn chhuk a, naupang ho chu a rawn um ta a, anni ho chuan an hlau va, an tlan chhe haw ta hlawm a. Rei vak lovah chuan an dai kianga bung zal pakhat hi thli thaw hauh si lo hian a phe ta lawp lawp mai a. Hei, ramhuai rawn che leh dawn a ni mai awm ang e, an ti tan leh ta a ni. Chumi hnu May ni riat zan chuan Pu Hailinga te ho chu zanriah ei khamin luhkapuiah pathum an thukhawm a. An luhkapui bul maiah chuan hmarcha te an phun a. Chutian thutkhawm laih lai chuan hmarcha bulah chuan mitlian fe fe pahnih an rawn de ta rual mai a. Sa eng emaw tak a nih ringin silai hawh tur an zawng ta a. Pu Thangkima ram chhuak haw hlim hlawt chu an va pan a. Ani pawh chuan hah pawh sawi hlei thei lovin amah ngeina kah tumin a thawk thla ve ta nghal a. Nimahsela zuk thlen hnu chuan a han zawng vel chiam thin a, engmah a hmu ta reng reng lo mai. Tichuan beidawngin an ṭin darh ta ngawt mai ni. An haw hnu mut reh velah chuan Pu Hailinga in leh pal vel chu lir nghing ang deuh hian a rawn nghing ta der der a. Anni chhung chuan an hlau deuh a, mut pawh mu ngam lo chuan an tlaivar ta ngawt mai ni. A tuk feh kawngah chuan Pu Hailinga fanu Darchhungi chuan chumi zana thil awm dan chu Pu Thangkima a hrilh a. Pu Thangkima chuan a awih lo hle mai a, dawt sawiah te a lo puh a, velh te pawh a tum fiam nghe nghe a. Nimahsela Darchhungi chu a tang nasa mai si. A dikna chu chumi zan la la chuan a rawn lang ta a ni. Thimhlimah ramhuai chu a rawn che leh tan ta mai a. Thanmawia'n Pu Thangkima chu a va hrilh ve ta a ni. Hetih lai hian Pu Thangkima chu Village Council President a ni a. Ani pawh chuan mak a ti hle mai a, Kawlphekhawn va nen inring deuh takin a thawk ve ta a ni. A zuk thlen chuan mi tam fe an lo awm khawm hman tawh a, tichuan Pu Thangkima ho chuan an veng ta a ni. Chumi tuma a rawn chet dan chu hetiang hi ni. A hmasa berin in hnuai tluang rel vel a han ti ri tuar tuar mai a. Chumi zawhah chuan in chu a rawn sawi nghing ta a ni. Hlau hauh lovin fiah ngei tumin an chang farh hlawm a. Chutia han chet ve leh chuan kawl phekhawn var chuan an han en vat thin a. Mahse engmah an hmu chuang lo. Pawn lamah kil tin an chang chung pawh chuan a chet a thulh chuang hauh lo va, ramhuai chet loh lai takin kil tin atangin an han sawi vel thin a, mahse an tangrual ve thei hauh lo mai. Mihring sawi dan chu a dang zak mai. Chuvang chuan mihring tih niin an ring lo tan ta tak tak ta a ni. Zanlai vel atang chuan bang kil fit riat vela sang chu a rawn kik ri leh ta dawt dawt mai a, vawi thum chiang takin a rawn kik phawt a. Chumi zawhah chuan a zat chhiar theih loh hian rang deuh maiin a tlirin a tlir ta thin a ni. A kik zawh chuan fit thum vela thui hi a rawn rin kawk a, a rin let leh kawk a. Chumi hnu chuan in chu a sawi nghing leh ta a. Hetiang anga a tih lai ngei pawh hian an khawnvar chuan an han en thin a, mahse engmah an hmu thei chuang lo ni. A kikna zawnah te chuan bengin an han ngaithla a, an bih thuai pawhin engmah che leh phe an hmu thei chuang bawk si lo. Chutianga bang a kik leh rin chu ring tawk tak a ni a, hla deuh fe atang pawha hriat phak a ni. Mahse hnuhma engmah a nei chuang hauh si lo va. A rin anga mihringin an han rin ve chuan hnuhma lang ruak zel a, a mak viau reng a ni. Hetih hun hi chuan a khuaiin an buaipui tih thei a ni tawh a. A zan thumnaah pawh chuan thim hlimah bawk a rawn che tan leh a. A tir berah tluangrel a rawn ri thawt thawt a, bang kil chu a rawn ti ri rawp rawp a, in chu rawn sawi leh ta der der mai. Hemi zan phei hi chuan zan danga tih aiin a ring zawk a, an khawpa pawh an kim a ni deuh thaw a, mahse ngaihna reng an hre thei chuang lo. Pawnah te an chhuak a, an inrawn tlang ta ngawt mai a, engtin nge kan tih tak ang le? Hmanah pawh ramhuai rawn che tawh a, mi tam takin kan awih lo va, hmingchhiat theihna hial tur a lo thleng ta si. Ngaihtuah ngun deuh zawng kan ngai ta nih hi, an ti laih laih hlawm a. Pu Hailinga te inchung chu sial lu chi a ni a, a kum hmasa sak a ni a, Dithli farfem a uai siau mai a. Chutia pawn an din khawm a an ti ti laih laih lai chuan Dithli farfem chu thlina ang reng tak hian a rawn chhem che siau mai a. Mahsela hmun dang chu a chhem mang si lo, mak an ti hle mai a. Mihring te pawh chu a chhem mang bawk si lo. An han inzawt vel a, Nang a chhem che em? An han intih pawh chuan min chhem ti an awm ta hauh lo mai a. A mak ti tak chuan an hawi ta helh hawlh hlawm mai a. Thli ah te pawh a chang thei ni awm mang e, an tih phah ta ni. Inchhung an lut leh a, reilo te ah bang bawk chu a rawn rin leh a, a kik bawk a. In chu rawn sawi leh ta mai a. Chutianga vawi nga vawi ruk lai rawn tih hnuah chuan mut reh a lo ni ta a. Thlipui tak tak a rawn tleh ta nghal a, an ṭin darh a, a neitute pawh chu an riak chhuak ve ta nghal a ni. Tlangval sawm emaw chauh chuan in chu an nghak ta a, thli tleh chhung zawng zawng pawh chuan an thawmhmawl chu tubauh lian deuha chhut dawt dawt ang mai hian a ri reng mai a. Chhuat keu meuha Kawlphe khawn vara an han chhun ngial pawhin engmah an hmu thei chuang lo ni. A zan lihnaah pawh chuan thimhlimah bawk a rawn che leh a, a chet dan pawh a mak leh zual ta a ni. Chumi zan chuan duty te pawh ngun leh zualin chhung lam leh pawn lamah an indah vek a. A chhung lama hotu deuh deuh te chu Pu Thangkima te, Pu Vanlala te, Pu Aiṭhawnga te leh Pu Lalbanga te an ni a. A tir berah chuan bang chhak kil hi a rawn ri nap nap a, an ngaichang thap mai a. Nakinah chuan khum ai lam dep tap thut bakah an dap chhuat chik tha dep dawp chu a lai takah thler khat chauh hi hnuai lam atangin a rawn tliak chho bawi mai a. Inneitu nu phei chu a zuang zawk mai a. Chutih lai chuan an pa chu khumah mu zal a, a chunga ditip chu a chung zawn chu a rawn ri nap nap a. Thawk leh khatah chuan chengkawl hipna ro te, Theikhawkam ro te, favai leh la pawhin chawhpawlh nuaih mai hi an pa hmaah chuan a rawn tla ta hnawk mai a, mak tiin a rawn tlakna zawn te chu a han bel chiang ngial thin a. Mahse chutiang ang han tanna tur awm ang chu engmah a awm bawk si lo va, mak an ti hlawm hle mai a. A hnu lawkah chuan pathlang ditip chu a rawn ri leh nap nap a, chutiang bawlhhlawh bawk chu a rawn tla thla leh ta hnawk mai a. Hetah phei hi chuan lungte pawh a tel a. Chutianga ditip a rawn rik nap nap lai reng pawh chuan an khawn varin an han chhun thin a, engmah han ti ri tur rannung chuk chu emaw, sazu emaw pawh a awm hauh si lo va, mak an ti em em ringawt mai ni. Chutia ngaihna tak pawh hre lovan awm thap lai chuan tlangval pakhat, Tano chuan kawmchar kil thlang lam deuha ding chungin a cho ta ngawt mai a. Hmar kungpui atangin chhim tawp te tang te pawhin A awm zah zah chu rawn thawk law law teh u khai, a ti ta chiam mai a. Chutian ngawih thap lai chuan kawng dang deuhin a rawn che leh ta a. An char bang hrulah chuan dapin dawhkan an siam a, chutah chuan naupang ho lehkha tui bur ruak leh powder bur ruak te a awm nuaih mai a. An fanu naupang deuh bekah tak mai chuan lehkha tui bur ruak chuan a rawn vawm ta thuai mai a. Chuta tla ri pawh chu a ri bawl mai a. Na awm tak chu ni na a, mahse rawn vawm naupang Nghakthang-i chuan a na miah lo a ti tlat bawk si a. A fapa naupang lian hela chu a rawn vawm leh ta fawk mai a, mahse ni pawh chuan a na miah lo a ti ve leh ta mai a. Chutianga mi vawm a rawn chin takah chuan mi vawm nana hman theih awm deuh lakhuih leh beldo lungte chu a nu chuan thingremah khung bo ta vek nghe nghe a ni. Chumi zan chuan pa ho mai pawh ni lovin Nula leh tlangval nu ho te lamin an tlim hmur tawh mai a. Chuti chung pawhin a chet a bang chuang lo va, a khaw chheh vel pawhin an hre vek tawh a. Thangte khaw mihlim ho phei chu fiah tumin an rawn thawk ve nghe nghe a ni. Anni ho chuan tawngtaina lamin an han bei a. Mahse chu khua mite chuan misual thil tih deuhah an la rin avang leh ramhuai pawh chu lo ni ta teh reng se, a hlawm zawng leh Pawi khawih chi lama a chet lo avangin tawngtaina lam chu an lo tum lem lo a ni. Chumi zan chuan a lo che leh ngei a, bangte rawn kikin in pawh chu a rawn sawi leh ngei a. Mahse zan dar khat velah a reh leh ta a ni. A zan ngana chu inrini zan tawngtai inkhawm zan a ni a, Pu Thangkima hun a ni a, inkhawm an tlem hle mai. Hun changtu nen panga vel chiah an inkhawm a, an inkhawm bang chu Pu Hailinga inah chuan an zu kal ve a, in khat hmur mai chuan an lo awm hmur mai a. Chutia inkhawm pawh ngaihsak lova ramhuai buaipui chu Pu Thangkima chuan a hau hlawm nghe nghe a, mahse engmah phei zawng a sawt lem lo va. A chet dan pawh a rawn dang leh ta deuh va, a hma zana tana va cho vang kha emaw ni, a rawn che na ta deuh salh a ni. Kawmchar kawngka chu a hawng a. Chutah chuan Vanlala chu thing fak tha leng lawng. Hlui deuh leh berh deuh liam luam hian pawn lam atang chuan Vanlala thutna kawngka biang chu a rawn vawm ta dawt mai a, a ri chawrh mai. Vanlala kha vawm fuh ta sela, na tiang nge ti lovang tih chu hriat a ni lova, mahse mihring vawm chu ni sela na tham tak tur a ni. An han ṭeh deuh hak a. Zanin chu fimkhur a ngai deuh dawn maw? an ti a, kawmchar kawng pawh chu an khar nghal a. Khawnvar pawh duty chuan an chhi eng reng a, pawn lamah pawh duty chu an indah leh ta nghal bawk a, an nghak leh ta thap mai ni. Nakin deuhah chuan kawmchar lam atangin lung a rawn vawm lut leh ta a, tumah phei chu rawn vawm fuh hran pa lo va, mahse kawmchar lam atanga a rawn vawm luh ngei a ni tih chu an hre vek bawk si. A rawn vawm luhna awm bang awng leh pawp emaw pawh a awm hauh si lo va, mak an ti hle mai. Chhuatah chuan a rawn tla leh tawp mai thin a. Chumi zana lung a rawn vawm luh chu artui tiat vel leh a aite deuh a ni a. A vai chuan faikhiat khat dawn lai a tling a ni. A lo rei ta deuh bawk a, engmah hlawm em em a chetna a neih bawk loh avangin an khuate chuan ngaiah an nei ta deuh va. A inneitute chhung lam pawh an riak ngam leh tawh a ni. Khaw danga mite pawhin chian ve an lo chak hle a ni. Diltlang leh Maubu tlangval thenkhat te pawhin a reh leh hma nge rawn fiah ve kan tum a ni an rawn ti a, puan thuah nen meuh an rawn thawk ve ta a. Tichuan tual chhung tlangval ho nen chuan an han chang tlang ta hlawm a. Chumi zan chuan a rawn thawk leh a. Chumi zana a rawn vawm luh lian ber chu kut tum tiat vel a ni. Nimahsela a rawn vawm luhna bang awng reng reng a awm lo va, khawi atanga a rawn vawm luh nge tih chu an hre thei reng reng lo mai a, mak ti takin an hawi tlang thap mai ni. A tawpah chuan dil tlang khua ni duna chuan a tir kha chuan takam ho thiam thil eng emaw a nih ka lo ring deuh a, fanu nula pahnih in nei a, chuvang chuan takam ho hian Engtin emaw tak tih tum deuhah ka lo ngai mai a. Mahse hei kan lo kal a, thil awm dan kan rawn hmu chiang ta a. Chutiang lam aw zawng a lo nih tak loh hi. Ramhuai hnathawh ngei zawng a lo nih dawn hi. A ti ve ta hial a ni. A khua mi zawng zawng te pawhin misual thil tih mai mai ni lovin ramhuai hnathawh ngei niin an ring vek bawk a ni. Amaherawh chu ramhuai aa tak, Pathian thu awih loh tan pawha engmah rilru buaina tur leh enghelh tur awm lem lo niin an ngai deuh ber ta a ni. Hetianga chhum lo chat loa a rawn chet chhung hi thla khat vel lai a rei a ni a. A tawp lamah chuan a che kha tial tial a, a thawm pawh nep hret thin a. A khaw mihring leh a inneitute pawhin ngaiah an nei tawh a, engah mah an ngai hran pah tawh lo. A reh hlen ve ta mai a ni. A reh fel tak meuh chu September ni 15 a ni a, hun a awh rei viau a ni. Thil mak ang reng tak mai pakhat chu hetianga ramhuai a chet chhung zawng hi chuan a inneitupa Pu Hailinga te lo lu chu a hul phiang reng mai ni. Hmun danga far tluk tluk pawhin a hul reng mai ni. Chutia lo reh fel takah chuan Pathian chawimawi te pawh an tum deuh va, mahse an harsa ve em a, an puitlin ta lem lo a ni. He Vaisam ramhuai hi a mak viau a, a hmu ve leh hre ve lem lo te tan chuan awih a harsa mai thei a. Nimahsela dik ngei a, heng kan han sawi zawng zawng te pawh hi a hretu leh a fiah tuma sul sutu leh hruaitu te ngei sawi a ni a, a mak e, a mak e tih mai loh chu awih lo chi rual a ni lo.